Thipui na tak thokin ruale rialin achun zom ni som pakhat April sang ni som ni pahnih thotan ni chon dar khat le chan ve tang khan kol phe in khopui ari dur dur maya minute som chung chu tiang chuanin oma khuwa dur khup maya dar khat le mi som ni atangin thipui alo thok tan he thipui thok khi an khop maya dakar khata mel za chuanga na in athok nia rin ani a he thipui hian in chung tam tak achem kawin achem thloka tin vok in chungte ar in chungte achem leng nuai maya in saho bungrua te achem dar hne hle maya tin rangva thlok te hmuh tur tam khawp maya tin chuti rualin zem chem thluk tih te a nei nual bawka kawngpui dung a hnawk em em bawk ani he thipui hi minute nga vel chhung na takin a thoka he thipui a thaw hnu lawk hian ruah pui sur ngarin rial atla le ngal bawka chiatna lian tham thing ero report kan dong chia lo ani Tiền còn tiệt lâu thế in ắt lá đi, tiền còn tiệt, nó tiệt lâu thế wa, nó làm thế cũng thế mày à, ắt làm tiền lâu, lâu à, tiền lâu đi, tiền ắt làm tiền thế con tối đi, ắt làm thế quá. khoten khata thing chem thluk le thing zar chem tliak awangin electric hrui del a awm nual maya chuwang chuanin report kan buat chei lai thleng hianin power supply nei lo khua tam tak an awma chuwang chuanin poi kan ti hle maya tin kawngpui thingtluina a hnawh motor tlan tlang thei lo hmun tam taka a thleng bawk niin kan hria a zoram ah hianin chiatna lian tham lutuk lunna chan pha te an awm lo ero lawm viawa mun tret kata thing lu le thing chem tlu ko wanga in chia te hria tur a awm bawka poi kan ti hle ani Khóc thế thì tụi mày thì nó khóc mày thì là theo mình thì nghĩ nó không có thì mình sẽ bỏ luôn này để cái qua tôi rồi nhớ đi tiền về chung ko tam tak an goi hle maya chuat atanga thli lutin carpet te a chem wara chem lip te sale lom a report kan nei na hi lungsen ani a lungsen tlanga po tiam chuanin harsat na sang sang tok ani a ma sela lungsen te faina konga kan thang har to a kot lai nok em chu ruwa minute som chung asur atanga dakar chan ve aral a chuan kan kholai te faile vuk to maya chung ko sang sang tran rual da a lom tu kan soya ko faile ko thiang hlim ni chun zom zel lungsen hian tum tlat ani